ไม่เช็ดเลยรอลปัดนี่เอเชียริฟส์เละอันนาวมาเรียริฟส์เตจวนดอร์ชุงละมาลิมเละขมวงตะกะมีอินจันเรียอันกิลไลฮีอดติเรียตะเคียนอันเหลาทิรดูนาจุดเตียงอังทิลจูอันตานจวนวานาราอังเจวานียดอร์นายเบอร์ปะคตาจวนกัลลุดดูนินนิวยอร์กลำปนะกัลเลตูร์อันนี้เรื่องจุงจวนอันป่วยสนัยชุนจูเรนเจมตะกะอันมานังไงทูจูเอเชียจวนอันนาวมาเรจูอาหันคริลามาเรจวนอปาจูรงกลินอรุณมันเละไม่ยังตีอัลเหล่าทูจูอาอูเนนาจวนจามโอติเรียตะเคียนอาหันคริลาเอเชียจวนอันนาวจูเหล่าทมวนงาลวัตินตูมาอินอันมันโตเหล่าตูร์ทูเละอาเวนหิมตลัดตูร์ทูจูอาเหล่าคริลาตูมันอันหมู่เหล่าลายเฮียนมาเรจวนไอตูร์บอมปะคัดที่อาเบกช่วงอาจวนอาเหล่าดาลูตาเฮติลายเฮียนอันมานีรุนซงตูอันป้าจูดอร์ช่วงอาจวนรุนเป็นลูตินอาฟันูเตปนิจูอารุนซงกวลงาลามาเซเอเชียเตปนิจวนเหล่าหุมาซาอินอาหุมาอินอันเหล่าบีรุมันเหล่าไม่ดอระจังจวนฟิมคุรตักจวนอันอูนาวจวนอันตลานชัวกะอันทิลลักมันค่ะอันเป็กเหล่าวางจวนดอร์หักตุป้าจวนปุลิสจูอันเหล่าเบจุยงาลามาเรป้าปอจวนอาฟาเตปนิจูรุนจุยเวงาลินปนละมาจวนอารุนพักงาลทัวยาเอเชียป้าจวนอันนาวจูอัตลานเชียดปุยไทยละวังตีจวนอารุนวาวจุยงาลามาเซเอเชียจวนอันนาวมาเรจูอากุดมอร์ปัวอาข่อยเละอาริมตีโตเหล่าทูเหล่าคริลินเป็นขัดโปอารุนเป็นไหนเละนี่ไว้จวนอากาตูร์ทูจูหันสยินอาปิสตอลจวนอาตินจุยงาลาอาปาจวนอาทิลสวยจูอ่างไอปอยโมละวันนี้ตีเรียตะเคียนมาเรรุนชูสักตุ้มจวนมาลำปังอาจวนอารุนเป็นพยาเอเชียจวนอาปาโลเป็นพยเมกจูอาโลกับตะช่วยไม่เละปุลิสเอาปอจูเฮติลาเฮียนอันรุนเทงเวจีบุกะเอเชียมังอังเละเหลาทงลุตุกจูอัตลานเชงาละอันเอาปอจวนรุนจุยเวงาลไม่จูตุมมาเซอาปาจวนอาเกเรกะอาโลมันทลัตวางินอัตลานเชเวเทตาลวันนี้เฮทิลเขนจังอากุมโสมอาเลียมเละนัวจวนอาเซียนจูรุนอินทลากินเอเชียจูโฮเทลเลียนเละดังลำตักไม่กตาเฮียนอารุนหลังหลลมายาอากงขาลุจุงอาเตจวนดีมอนิกซิมโบลดังลำเละมักตักเตจูอาจวงบกาบิลดิ้งชุงลำปังจังเฮียนจุไลมุนาอันเฮาตุนูลิลิติฮีรงกัลชัวกินเอเชียจวนอันนัทกทาร์ตูระรงกัลนีทูจูเหลาคริลินอาไอดีเตจูอาเหลามัวลิลิติจวนอุลุกตะกะอาไอดีเตอันเอ็นสักนูจวนอินชุงละมาจวนอารวยลุตตาอันนี้อันกงขาร์เตลาจูอากาลนะชาเลจังกังเบอร์เบอร์จวนอันรงกัลจุยงาละจุดเตียงตะกะอันฟิมคุระวังจวนเอเชียปวดจวนมักจูอาเหลาติเดวเล็กะมาเซมักติอมอังปอจวนอาอมดูบีเขาละวะมิส่วนเละ security ที่ละอันฟิมกุร์ทูจูลิลิติจวนเอเชียจูเหลาคริลาอินชูงาเหลาอมอันมิควลมีเฮาสตักตักเตจูหันอินเมริยตีรินbeauty company ประคัด CEO สารนิเตจูอินเมริยตีระ building ชุงมุนรังเตจูหันฟันกวลปุยินจุมิจานจวนอันเมดนัทกตูเตจิงะทกทำเบอร์ประคัดเนนะโลมันอันเป็กตัวทูจูอาหันคริลาเฮติยาบิลดิ้งชุงเวลอันฟันกวลเจาะนูเฮียนลิลิติจวนเอเชียจูอารุมตุลละมาจวนอารวยลูตาเอานัตัวรูมาจังจวนมีประคัดเรียนตีฮีอารมกัลชวกนุดมายาลิลิติจวนนัทกตูตรูมาเวตูร์อันนี้เราทูจูเราคริลินเรียจูตูดังนิลวินลิลิติปัสสัลฮีอาลาวนียาจุมินูจวนลิลิติจวนเอเชียเนนาจวนอาตุกเลละมารูมันละฟันกวลโจเราตจูอาฟันกวลปุยตูร์ทูจูฮันคริลินอากัลซันตาริยาอาบุงรัวเตอันดาเฟลโจนูจวนเอเชียจูอินบัวตูรินบาร์รูมชุงละมาจวนอาลุดจุยงาละสวรจังอาตุยลุมหูรอนชวกจวนดาร์ทลังอาเฮียนอันทัดโดนเจติทูฮีเจียงตะกินอาลวินเจียกะมาเซวันได้คลากกันติโดนเงวันดูคลากเดียวมายินเอเชียเฮียนจูทุยอินเจียกจูอาหุมันเหลามายา
มุดตุมาไอ้ตินตัวเมกลายจวนเวนติเลชันฮัตาเฮียนทิลเจนิโอมตักฮีหันมูอินเอ็นเฟียตูร์จวนโดการจูโดอินอาหันดิ้งกางะเวนติเลชันฮัตชูงาจวนมีริงนิโอมตักฮีหันมูอินอาพุนสลุตุกจูทุดเลงจังจวนอัตลากผาเฮียละเดวโซติเรียตักเฮียนเวนติเลชันฮัตชูงามีจวนอารุนลันุอิจุยรังตักจวนปอนละมาจวนชัวกินอาวะหอยกัวละมาเซตูมาอาวะมุตลัดเหลาเฮติไลเฮียนฮอลเวไลจูอามัลเตเตเฮียนอารมทิมเพยเงามายาฮอลเวทิมตักนัวยาอดินเมกไลเฮียนอันุงลำปังดิมไลเองนัวยาเฮียนคิมทลานิโอมตักทิลดุมฮีอาลูลังเทียมาเซอาวะหอยเพยเมกจวนคาทิลดุมคามุตูร์อาลูอมเลโตเลวานีอินชุงละมาลูเลนูจวนกงคาร์จูเจอเลมันรดังจวนเงตักจวนอดาวจุยงาลบุกาเฮติยตุยตะกาบุตนูจิงลำดาร์ทุมเลมินิสมปัสริเวลาเฮียนอากงคาร์จูโดยมันเฮียนนัสตักเฮียนอารุนโซยาอารุนลุเทตักละวาจวนมุนดังจังจวนอินชุงอาจวนรุนลูตินปัวนาอินคูดาวลูนไม่วกไม่กอร์วัวเมลเชเจ็ตไม่ฮีอาลูนียาอาเกตจูรุงคอยสกินอาลูโซนอารุงกุนในไลจวนอาจิลทีฮีอาฟาร์ปัลตะเล่ามายาจูเวเลเอเชียจูรุนฮาร์ชูงาลินอันหอยกัวละมาเซตูมาจูอันเราอมตลัดเราอาคุมหน่วยจุกบีอารุนหอยชวกเลเชียตียจวนข้าหมายกอร์วัวขานอันนุ่งลำปังจังจวนเอเชียจูรุนมันเบตินอารุนเบกงาละเอเชียปวดจูไม่ชนะไม่เราตักไม่อาเราหนีเวทเอาวางินไทยตบชัวจวนอาเราเบเลียดเวงาละบังรินชันจวนน่าเจ็ดไม่เฮียนไอ้เป็ดเลตาอันตนเล็ดนั่นละมาจวนจูป้าจวนอาลูจูทุดแหลงเกาตลางะตักเฮียนนัดตักไม่เฮียนวัตวินอาทิดังจุยตานี่อาการุนหุบตุมนะรมูลาคานมุดชัวนะเคมีคอลซับสแตนอาลูอมาวางจวนเอเซียจูอาจาวินอาจุยเลมายากงคาร์เลเวนติเลชันฮัตจังตะจวนมีดังจูรุนลุตุมตีเรียตักเฮียนโถมจูอารุนอมจุยงาลาไรลาวะดุมสูตาอินทวมมีเองมจาทีรุมชูงาจวนอันรุนลูตาเอเซียจวนเทเบิลเลมอิเล็กทริกฟรีจูหันปดชัดินชัวตาจวนที่เดรอังจวนอาลาวโอมาสารนินอารุนข่อยจีเตียจวนอิเล็กทริกฟรีจวนอาลาวมันตีราจูเวเลเอเซียจูโคลเจ็ตชุงละมาจวนอัตลานลูดงาลามีปฐุมปลีเวลจวนโคลเจ็ตกงคาร์จูอันรุนหัวงาลาปักขัดจวนกงคาร์จูรนหงินอันรินเฮาเหล่าทิลอัดเล็งตัดลัดไม่เอเชียจวนเจมมังเฮียนจูปางฮงจูอาโลฟิกมุกมายาสุดกันจูฮันละเลงาลินอัมโซนาดิงมีปักขัดจูอากาบเลี้ยงเละดบไม่บุกะมีดังละดำอมชุนตะจวนอันเตียงมังจวนเอเชียจูอันรุนเบยจุยงาลามาเซสารุนิมังจวนเลวินดังเจลินมีดังเตปวดจวนเอ็งตินจวนอันที่เทบิกลวะมีปักขัดจวนอาสุดกันจูลากะเหลาตุ้มเมกะจูปากุดจูบุงมกขบจวนอาหันสาสกะจุตาอาลัวตักจวนอาเจมเกนจูอาหันเทียดเละถอยไม่บกะสรนิเละมีปักขัดจวนเอเซียจูเบยจุยเละงาลินดอกการหน่วยอาจวนอาตอลูดพยามาดรัสมังจวนสรนิเละมีปักขัดจูเหลานอร์เลตินอาเจมเกนจวนมีปักขัดจูมาดรัสชนะจังจวนอาวิดจุยปบไม่บกะเฮติยาอัตเลดเลดเชียตียาเฮียนสารนิจวนสดกันข้าหันชรินมาดรัสชนะจังจวนเอเชียจูอันกาปบมายามาเซเอ็งตินตินเอโมเอเชียจวนอาลาบุมไทยเล่าไม่จุตาอันปนิจวนอินสวลจุยเลงาลินอติราอตุคุมาโซตีร์ปาค่ะอารุนฮาร์ชวกเวเลเชียบกะเจมเตจวนเอเชียจูรนวมาตุมาเซอัตเชียนนูโซสารนิจูอาวมปัลตะเล่ามายาจูหุนไรเหลาเตชุงจูเอเชียจวนเหลามังจังกายินสารนิจูอาซาตลุมจีตาอันนี้อาลาดัมอมชุนปลียนเจ็ดไม่จูลาวทองเจ็ดไม่จวนร่วมชุงจังจวนอวากชัวกะถ้าตุมาร่วมปนละมาอัชัวเมกลายจวนอันเฮาตุนูลิลิติจวนกุดเบงเมกจวนอาลาวโลมาเอเชียจวนลิลิตินเฮนาจวนตูเจียเงนิติจวนอาหันโซตา
chu tiang chi chuan lili ti po chuan alaka chuan zo na chu alo nei ve chi tho boka kumsom kalta tanga anuna lo man chho dan chu ACA chuan hetiang hian lili ti chu han rila thingei tura ngai apa aka kha alo dam chuak lo maya anaw achan theita lawani ti en riat khan abedong chuan police chu in man tirin un rei tak chung chu zela alo tang ve a ai in mai then khat misualina anti du da thin te chu lo puin chung ho te chu alo sual le thina zela tanga achu ma chuan private detective aroi hne na tang chuan anaw omna chu a hre theita hlau maya detective chuan anaw chu Virgil Hotela mate anga a tho thu chu hrila Isabel ti minglem pu chuan anaw zong turin Virgil Hotela chuan na thok tur ang chuan aron in ziak lut ve a AC mu reng lai chuan saroni le mitang a tha tak te chu run nung le in an tak sabung te chu aron in zum khom le a room pakhat atang hian mate pakhat chu run tlan chuakin AC chu run man chu lo tuma ma se AC jok chuan chu nu chu lo vitin arun tlan chu na ruma chuan atlan luta kongkhar akal that vel lai hian mate nu fapa hian anung lampang atang hian anung zanga chuan arun vi saka chu mi panau pang chu anara tak chuan an nek sak bur maya an ron hon mai thailo na turin do kan mang chuan kongkhar te chu an dang bet buka anung zanga mi panau pangina vi na chu thailo chuan han la chuakin tlan chuana tur chu an zong kuala ma se tlan chuana tur chu awang hle a beidong taka room chunga en kwal mek la hian chuata chuan tlan chuana tur pakhat hi a mu chuak lo maya ma se athom chu hria in an ron zui le nga la van nei thlang deuh mai amaron zui tu te chu ambit bo san thei lo mai tlan chuana tur a zon mek la hian lili te tong thom chu hria in awangai thlaruwa ma se an lo man chiang khop mai aum na chu hre in ron man chun tuma ma se buk sep chu kharin atlan chele nga la aum na zon ni yar hriat lai chu an chep chuan an ron vit pop maya engmo chen nuwa chuan akut pha a tak chuan an ron vi saka aum na huna chuan saroni le lilitit chu ron lut phain na torto lo na turin an bula kal to mai tur chuan an lo ti ya ma se chuan an thil soi chu zoma tum hau lo akutan vi tlang na chu na ti tak chung chuan han tal chuakin atlan chele nga la saroni chuan ron zui nga lin aron chak khop mai engmo chen nuwa chuan saroni chuan ron pakin anin sual dun le a nasa tak chuan anaka chuan an vi saka heti chung po hian saroni chuan ACA chu aron la zui zela ACA chuan asilai mang chuan alu chu alo thlo tar sak veka ma se heti chung po hian lunei to lo chung po chuan arun la zui zel thawa erven pengthum la ya chuan lunei talo na chuan ACA kalna lai chu hreto lovin undanga chuan akal ta ni midang hovin anron mu ma in reya hian anung lampang atang chuan room pakhata hian arun pot luta eng thil chi nge he muna thil thleng hi ti in ACA chuan re chu alo zot ngal thuaya re chuan mithi theilo anni thule liliti le athian ten nisataka mian ngai sak thin dan te chu anin to thu alo hrila an mek na hotel chu setana temple ani thule kumzatam taka upa ani to thu te chu hrila underworld ramhuna cheng how to tenen in bepopin thi theilo na andila ramhuai sualte tilung oina tan mi hring chu in thoina tan an mang ta thin hi alo niya tharau sual ne na chuan mingli sa uma chu mingli sa chuan I minga chuang ani chuan I thi thei to don lawani chu li sa ming chuang te chu mi chal lang le hausa tak tak te an niya an sum mang chuan mer theile chung te nei mumal to lo te chu thlem lutin sum tam tak chu an han tok tara ma se na thok tura an ron lut chu ramhuai ne na chuan in thoina tan an lo hlan ta jok thina na thok tu then khat te chu du sak na pe ve in thi theilo na te chu an nei ve a chung zinga chuan liliti po hi alo tel ve a re hian erven chunga chuan roi kwal zelin room pakhat chunga hian an chuak thla a
chu ru ma chuan anaw mare hi lo omin hetia naw an hmudau thut chu alung te lam chu a che thar hle a ma se mare chu alo dang lam to hle a setana betu kal thowin an na thok tu te an ti hlum dan te le mi then khat thi theilawa an siam dan te chu mare hian alo hreve vek towa a u hne na chuan alo kal chan chu atlai to lu tuk thu le lom man an pek te zinga telve nge ya tum thu chu lo hrila ac po chu anaw thil soya wang chuan alom lo hle a ama ron zong chuak turin hun har sa tak takapal tlang thu te chu a han hrila an thu ain mu tak lawa chuan na sa tak chuan in hnial boi dunin ac chuan ni kur helo chuan anaw maya chuan an nek saka chuan atur an zon de mek lai chuan saroni mit kha rum chunga chuan ron tlalutin rang tak chuan ac chuan han lakangin chu mit chu an met ke a saroni chuan a thian te bula chuan ac te omna chu han hrilatuma lu nei to lo wang chuan zeizir mang chuan a thian te chu han hril fi a sitana betu kal thau chuan an omna chu han in hrit chongin an ron tlan khoma man mo tak chuan an omna ruma tang chuan ron tlan chuakin compartment pakhat chunga hian reya chuan ac te unaw chu atlan lu tira hun tam jok an nei thei be sein reya chuan an mani ron tu te chu a thei ang chuan alo dang ve a ran tal na ruma hian ac le anaw chuan biru duna heti la hian chu room chunga chuan mi pakhat hi arong kal lu ta rang tak chuan ac bi ruk na lai chu ron mu in aron pot chuaka ac i tha tum mek lai chuan a hnung lampang atang chuan mare chuan chu pa chu aron ti hluma reya chu pon lammi athan puya wang chuan chera hian an lo phur hloma reya le liliti te hi kumza chung te mek me chu an lowin nei dun towa liliti chuan loudspeaker mang chuan an hotela na thok tu te zong khriat tur chuan an na tho lai te kal sana ac ti unaw zong ngal tur chuan a han khriat tira ac po chu alo om mai bi khau lova a rei pui chu lo ti al so sovin ama lo ma chon tu piang mai chu a rei pui chuan a lo chek thal top maya han zinga pakhat chuan rongka chu tuma dokan chu han vor kangin chumi phena tang chuan ac chuan chu nu chu an sat phel phok maya an zinga pakhat chuan anun na chu zu sak tu le ngai dam tur chuan an khongai na chu alo dil chul maya ma se mare jok chuan chu pa chu aron kap leng lop maya hetia engmo chen an han omdun ta ka chuan anin ngai na te po chu ron thar ve le in an hliam te chu an han in boi puya mare chuan a u hne na chuan engte in sur thiam em nge ni ti chu han zota ac chuan du thlan tur ani chuan lo thu le a zel ta na hmuna chuan andam ko chuana na a bai thin thu te a han hrila a to pa chuan mi hlum taka a chu dan chu a han hrila liliti le apol te chuan ac te umna chu an lo la zong zela an zinga pakhat chuan an wa chhona elevatora chuan ronjui chho ve in a kong khar an hong chi tia chuan pakhat hian aron beizui ngal buka ma se chu pa chu ac chuan han pot thla in an hnuai lama tanga ron wak chho mek pakhat chu a zuk del thla a heti lai hian liliti le apol te chuan ac te unaw chu an lo ngak thap towa ac chu han tol hnung hretin ama nunna laka tum thu chu a han soya ma se liliti chu zatak chon ron nui chukin atak sapeng la umte chu in thoina ta na an lamman thei tho tur thu chu a han hrila an pol chu a zomani phot chuan din mun thataka anaw chu a tur thu a han hril le a anaw chu thi thelo na buwa a minga chuan ve ngei tur thu han hrilin chumi ti tur chuan a in tiam na thisen manga assign nan angai thu chu han hril le buka ani nataka chuan isabelika in thoina ta na an man turania ma se chumi ai chu ac khan ron o in ama jok chu in thoina tan chuan an man angai don ta ni ac chu ron kai mai chuan tuma ma se ac chu lo tal phutin elevator omna lama chuan zon thlak chu tuma ma sen zinga pakhat chuan akeya chuan alo man mana liliti chuan om her do ati ne ngei turani apuma chuan voi khat an vi saka
in thoina hmun lama chuan an zawai mai chung kal chawin chulai hmuna chuan in thoina ten tak mai chu an han neya chuta thlarau sual an darwala tang chuan ron chuak chawin vok luwa chuan ron lutin chu vok thi to chu aron nung lea rele marite chu an danan bo chiata wangin local nai tur chuan a han tia re ming chu han thai che in lilitin hena chuan a pasal chu ti hlum tur chuan a han tia liliti chuan a pasal meu han ti hlum chu atira chuan a han hre dawa ma se an biak ber thlarau sual thu oi lo chu angam bok si lawa chumi wang chuan a pasal du tak re chu ati hlum zui ta ni mari hun chu ron thlengin ngai dam chu a han di la thlarau sual chuan thi thei lo na anei du ni chuan a u nau nu chu ti hlum tur chuan a han tia a ming chu voka chuan han zia thirin a u nau nu thatur chuan a tia ma se mari chuan ama nu na chu alata zoka mari khan thi thei lo na li sa khan ama ming lo ziak lovin a u nau nu ase ming zok hi alo ziaka thin rim takin chimlek chung chuan ase chu ron ding chuka vok luwa a ming chuan lai chu han sa thla in aipte a chuan a han ak tha a thi thei to lo ani wang chuan a hliam te po chu rang tak chuan an ron dam le nga la liliti chuan a pol te chu han be ngal tur chuan han ti in ase chuan an zinga pakhat chu thir hrui chuan lo hling betin a hrui le lampang chuan midang pakhat chu a han thlung bet le ngal boka an zinga pakhat chu thil zum tak chuan banga chuan han hol betin sorini chuan ron sa chu tuma ama ngong zok chu ase chuan lo fik mokin bolhlo boma chuan a pai zui ta ni pakhat chak zet mai nen chuan ase chu in sual dun le in eng tin tin emo chu pa po chu a hne le thei hrama liliti chuan ase chu a hne thei don lawani ti in re in ramhuai pa hne na chuan a puina chu han di la chu voklu chu aluwa chuan ron in zomin ase nen chuan anin sual zui ta ni ramhuai solina a puini to wang chuan liliti chu midang zong ai khan ade po chu alo khir towa ma se ase chuan a fin na le a theina te chu mangtang ka in chu voklu chu eng tin tin emo a phi thlak sak thei ta hlau maya liliti po chu na tak chuan thinga chuan a zuk in tawa ase chuan voklu hne na chuan anaw nun na chu adu let le thu chu han hrila ma se chu vok chuan in thoina pakhat le nun na pakhat zel a in hen thu chu lo hrilin a thei to lo thu chu alo hrila ase chuan chu voklu chu doka na chuan han chun betin blitzmang chuan a han theya chu vok vuna ming inziak te chu ron re in nasa tak chuan a hal kang boka chutia an mingte a re ta ka chuan thi thei to lo nia in ngai mi ho sa le nun rong tak tak te chu an top na ni alo thleng ve ta ni chu voklu kang hluah chu elevator a chuan anor liam ta ni na thok tu midang lo te chuan makti mel tak chuan ase chu an lo en thak maya ase chuan anaw chu pom chuakin pon lama chuan a chuaka anaw zong chuak tura roi private detective chuan pon lama chuan alo ngak reng towa motor chung an lut fel deuh chau tia chuan mari chu aron har chuak lol maya khatia ase in a ming chuan na vok vuna tanga asa thlak nu khan ama ming chu anaw mingin alo thlak hi lo nia khami wang khan anaw mari chu ron nung le in tuna chuan mi thi thei to lo immortal ani vele don ta ni sual thim na tho hun rei tak chung an lo kalpui to chu a to pa chuan ne in a om ve ta ni